tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain chibai le vek ule tunchum video a chuan oi om lo khopa thil thleng rap thak le chi bai om atak nge ya thil thleng ni boxi South Korean movie My First Client ti hi toikim taka thira ngai thak ho zwai na hun ilo nei liang umyang amasa in he movie a hian kumtling lo nau pangchunga hleilen na mu nuam lo khoparap thak le en har sa tak atam ema wangin sin chen khat te hi ti lan arem don lova thlir tu te in mishya thiamna kan handil masa ani e nunei to lo unaw pani te chuan anu mun ruak zau tak chu lua khatu omin hlim taka chung ko a chen hole chu andu thu samber ani mek lain ni khat chu rin lo tak main pa ber Mr Kim chuan nupui thar Jisu ki chu ron hon thutin chu chuan nu nei chak le tak zet nu nei to lo min jun le alai zon nu da bini te chu atilom hle bokani boral ta annu ang che a ngai saka kongtin renga choi om thei tur nu an nei le ta chu da binite unaw po an hlimin an phur ngei mai ma se an nu thar Jisu kilaka an be se na le du thu sam zong zong te chu thok le khata mangrama changin chumu mangrama chuan an cheng rei lo chiang hle bokani atir lama chuan an nu shon Jisu ki chuan ami je chalo le kha zong zong te chu thup ve bok ma se hun le ni te an liam zel rualin ami je dik tak chu thup rual lovin chiang takin aron lang chuak chhota tul mai si ani da binite unaw po in an nu thar chu an unawa an lo suang to chin boral ta an nu ayo a duata mangai thei tur nu ani lo chiawa ani ti chu she chho chan ve mek bokin thil hote awang te chuan Jisu ki chuan da binite unaw chu na sataka ngai sa in kuthak pa ngai mai po du tok lovin are khlum lo chau ani taber mai engkim mu a lo she thiam ve vek min jun po chuan za ngai na nei mi alwa ano shonin a u nge a ngai salai chu mu she om ati ve tak ze chen pa ber Mr Kimala chu na thoka chuak ni leng reng chin ani awangin afa te chunga thil chalo thleng mek chu a shethiam phader silo hei wang hian afa te chu anupui thar Jisu ki kuta chuan omni leng zan khwa de uzak zakin ti du dana le shiom na shang po an ma chhon tam chin mal hle nau pangte mai an lani ve boxi wangin an chunga ti du dana thleng zong zong te chu da binite unaw chuan an se pui ro twar tlok mai chin bokani ni khat chu da bini mang ang lutuk chu chanpui tu zongin anu shon swale nunrawng tak lakata himna zongin police station a atei lut ve hlol maya an unaw leinat om tak chunga thil thleng zong zong te chu nuk ul teu chung chuan soyin chu hmuna chuan Child Welfare Agency a thok yang ya panen te chuan in mel shat pha in ani po in me chenau pang kum so mi lek chuan dot muhlum thak a soilowang ti chu a shethiam ngal vek nima sela da bini chu alanaw ema wangin athil soi te chu thu tak hlapuya lak sak ni talovin police staff te chuan a hlau em anu shon kianga bok chuan anda kirle ta dai mai thil omdan shethiam vek Jisu ki thinrim phei chu da bini chunga chuan nunrawng zwal hle in kuthlakin a ngai sa zuina sa hle bokani engma soive ngam lo chunga a ulai na tak zet min jun po in a u na tuar tre thom chu ngai thlak she om ati tak zet bokani avoi khat chanpui dil na chu beidon thlak hle ma se andin mun chu a she om em wangin da bini ero in bansan mai tum lovin a theile thiam ve dan danin chanpui tu tur chu azong ve roi renga ma se tun din muna ero a beidon thlak ang reng hle ani anaw min juna puina in ahma po a an unaw khongaya laina tak zet tu yong yo patsu an mule ta ani po in angai te boka khongaya laina tak zetin e in tur tuinai cha te chu lo hluin zuwa te akal puya hun nuam le hlim om tak an unawa an shat reng to tur hun te chu ahman pui bokani da binite unaw po in nuam ti hle in anin chen ma in yang yop chuan won sing not le teddy bear king kong tia ahminga phwa sak te chu pe in an chunga a thatna zawzai ti awangin da binite unaw po a chunga chuan lom hle in
ama awang chuan khovela mi tha le fel an unaw mangai tu dik tak an om nge yang ti rin na te chu nein akianga om chu ha dam thak an ti tak zet boka alaka chuan be se na po an nei sang viawani ma se in chunga an lu rwalin an ke pentin engkim chuya lo chi kreng tu an nu shon chuan yang ya pa business card te chu lo mu chuak ngalin an unaw abik takin dabini chunga chuan swal rong abole chanta an in chunga thil thlen mek dan chu pa ber Mr. Kimatan po shiat lo top thu chu ombik lo ma se afa te ta na ding chuak tura huai sen na anei tok lo wange anupui thar to na chuan alwan liam em wang zok afa te tan chuan ading chuak ngam ngai reng lo maya hei wang hian nu ber po in za ngai na nei lo lekin a fashion nau pang khongai thak le leinat om tak tak te chu tu mit meima veng lek lovin a ngai sak thei pha chin bokani chum khat phei chu in lama ngai sak tok na sa chin tak da bini tak sa chaw tong khong talutuk chu classroom chunga ni khoshelawa tluk pha hialin school thu nei tulam po in yang ya pachu an shil sheve ngal damdo in khuma na takamu mek da bini po chuan mangchia angmaya an unaw chunga thil thleng mek laka tang chuan chan chuak turin theile theilovin alo ngen ve lob lopa mase legal system boy thak le khir taka wang chuan yang ya patan po ti thei vak awang hle thung si ani yang ya pamang ang lutuk da bini te unaw leinat ve bok si chuan anu shon li an pa Mr. Kim te chu mu in soipui te hantum ve bok ma se omzia ero nei tampui le lo hle in a mu ma te po chu angai rum zok ta ve ang chuta poi tak main yang ya pa poisa pek chu an nu shon swal tak chuan la muzuin an unaw chunga chuan swal rong a bole pha taringot mai damkor chawtaka mubam da binite chu anaw kuthak tura nor lui velin a theina kong shang mang chuan swal rong a bola ni hote da binit chuan adu thu sam anga kut a thak silo wang te chuan apuitling thachak na mang nge yin minjuna chu thei paling ko in kutan thak ta tak maya anin hnuai khosa te po in akut thak thom chu an lo she phave hial chuti lain malata nge ti pom chuang lem hleilovin an lo uipui tuilian thlir ve tlok rengot mai ni an unaw chunga hleilen na thleng chin zet chuan da bini be po tidong ta hle in be se na tlem te ma nei to lovin a be dong tak zet to ani chuta le atuk zinga yang ya pathu shat zet chu oi omlo khoparap thla kani minjuna boral thu chudongin athat tu po au dabini chuni in poisa ruk chungchang vel wanga that ani ti in thu thanga om bokani chu ero yang yap chuan do tani ti chiang takin ashe thiam ngal thil thleng zet chuan yang yap po chu tina tak zetin nu nei to lo fasha lainat om tak dabini te u naw thil ton chu alo ngai tha ma awangin ain thiam lo hle bokani thil thleng chuan Korea rampum dap chuak ngalin me chenau pang kum somi in poisa wangin anaw mi pa athat ti chuan thu thar the dar ngal ni in ashima sa apiang makti khopin chu case danglam tak chu mitin ti ani ngal bokani thudi khailan ngei chula sheta yang yap po in da binite unaw case chu a thele thiam dan dana chui zui ngalin heti mek lai hian a unaw pa boral na chuan da bini ero tina hle in alan dan mai phei chuan ngai o thei to in arin om lovani chuti mek lai in ji sukila chuan lemchang thiam na samayin da bini chu mi mu lai te chuan duat berle ngai sak ber anga lemchangin a han thi chader vela ma se mi mu lova achunga khosa zia ero oi omlo khopa rap thak le nun rong ani le loisi ani heng hun shi om tak chung zonga da bini in nem ve na ber chu yang ya papek teti ber khani mayin chu la chu anu shon swal tak chuan alak bo sakle mak mai boxi vane thak takin an chen oma cheng da bini rual omvel mi panaw pangfel tak chuan a pelet le hlau thungani le lama yang ya papo in da bini te unawin rorel na dik tak an mu theinan chuan nasale zwal zo ka malak du in a na te chu a ban san pha hiala Child Welfare Agency lama te chuan chuanin da binital chu himle chataka om turin adu tak zet bokani
heti mek lai hian anu shon po in a theile thiam dan dana lati du da chhun zom zelin achunga chuan zangai na chhete ma anei mia lo ani ber mai heti mek lai hian yang ya po in dabini chu a theina kong shang shanga ngai sak ve in mai chan nge ya a mu thei to box si lo wang te chuan an chen om mi panau pang mang chuan thil pek te a pe sham sham chin a thil pek lo mu dabini po in recorder te chu mu in an play chuan yang ya pa voice message lo omin rorel na dik tak a mu ma chuan a be don san ngai don lo thu te chu a lo soyani a thu soi chuan be se na engma nei talo dabini po chu ati jang khai de huai ma se anu shon bok chuan man chuak le in za ngai na nei lo le ka kuta thak le chiam nu chuan room chunga akal nan le ta mak mai ni dabini mang ang che thom lo sia an chen om nau pang chuan yang ya pa chu shil ve ngalin ani chuan arang arangin chu in shiom takata chu a po chuak tanal nal mai bokani hei wang hian an thu boy chu kod rorel na sanga ngai to anita in jisukila chuan lima chang thiam zui na samai boxi a jastepo alama chuan an thledwal man hialani athil ton zauzai ti awangin dabinila chuan engma soi chuak vengam lovin laulwa tukna awangin ngoi achu deuh top mai boxi poitak ero hetianga ani ber angoi reng ani chuan thiam thu soi thiam tak jisuki thiam lo na le adik lo na zauzai te chu highland thei ningai don lovin ale alingin thiama changdai theiani chu vele yang yap chuan atiti ber pek chuan video recording function ani ani ti che chuakin bol hlo song bol na hmun puilama chuan avakal ta a reife azon kwal nu chuan avane siamin a hmu chuak le hlo mai bok anu shonin dot soya lema chan thiam em wanga soitur engma shevelawa courtroom chunga dabini achut ngoi reng lai chuan a hun taka teddy bear zong muta yang ya pate po churon thlengin video recording chu an han play ta a courtroom chunga om mi puite po chuan an thil mu zet chu mu she om titak zetin chuta meu chuan dabini po in chapar chungin an unaw chunga anu shon thil ti zong zong te chu puangam turin huai senna anei veta ani evidence chu a that tham em awangin court rorel na sang po in jisuki chu thiam lo chantirin alaka chuan shemna an leko ve don ta chuti lain dabini te unaw ambik takin dabini chunga hlelen na thleng zong zong te chu no re thei ni talovin achan chiat em wanga anu shon kutwara boral ta anaw minjuna boral na phei chuan na sataka ti shomin nun phung pa ngaya nun le mai chu atan thil theilo top ang ani hial ome heng hun shiom tak chung zong zonga nem tu anei ve om chhun chu yang ya pan apek le rorel na dik tak a mu phana teti beer kha ani mai boxi ani ati lama tarlan to angin he movie hi kumsang ni som pathum kuma South Korea thil thleng tak tak be chana siam ni in phwa chop mai mai po ni se en a shoma arun thak to don veinen atak nge thil thleng ani ti shat nuwa ngat phei chuan arun thak zwal tak zeta anu shon kutwara boral ta dabini naw bo alainat om ngei mai engpo ni se tun chumatan chuan khate chin kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thlir saka wangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule